Ngai thlak nom ti ngei ka bei sei mi somin an pong sol ron estheri ziak tu le chir tu hzeral te kum sang ni le pakwa furlai ania nikhat chu estheri nula fel le thianglim em mai rui thei thil le zuk le muam po tilo nu nap mel tha le pian nal ngo veng vong tak mong ching tai mai samsai nap mai chu alazin ngai reng lo na baramaram kho pakhat anu missionary a thon hmuna chuan USA tang chuan ron zin ve wanga alakal ngai lo na hmun ani awang chuan veng le hmun po engma hriat ala nei lawa tongla thiam hek lo estherinu chuan ramhmul dam doi te siam thinin Burma mi ring thar le Christian lani chia lo te po dam doi te pe in a thenin anei nung deuh chuan an lei sak thin boka estheri le anu hi anin ngain anin mangai ema trum khat chu estherinu chu adam sam lo awangin estheri chu dam doi peturin anu chuan atir chuaka hemini hian khua thalovin ruapo asur sa em boka tichuan estheri chuan veng le kongte po hrelovin zot chopin akal ve ta topa ruasur laia chuak ani awang chuan a thomhnaw te po chu a hnom chupa tichuan engtin tin emoni in zot chopin a tumram chu a thleng ve mai boka tichuan a hole lam chuan khua lo thim tan to in kholai po alo re deuh to a akal na hi a thui tham ema ke akal ani bok awang le kong zot chopa kal ani bok awang chuan kal chung chu a rei lo thei lo ani lau thong ru tak chunga a let le chu arin ang nge in kong abo ta chat mai kong pakhat lo om chu a zo ris ta topa chuta kong sira chuan mi parual lo thu in kanza uit an lo zu a lau hle ma se kong chu a zo angai si chulai hmuna lo om te chu pulpitalon ngai reng lo ti hriat tak mai melbum ro tak an ni hloma kapu helai hi khoilai nge le kong kabawa khongain min pui thayengem le kanu chu missionary ania chumi khami venga khosa le om kan ni a tia an zota an soi chu an zinga pakhat chuan heta local naila voi khat min lo fop la kalo hridang che ti pa chuan anui ta huwa esi chuan hun thalo tak atong me ka ni ti chu a in thathiam ngala ani chuan kong chu keima in ka zong le mai ange tia kal le an tum chu an zinga samsei pa chuan esi bana chuan ron vuanin kan soi ishenange English in ani kha kan biak che an ti le a kapu khonga in min kaltir ram ro u ati na chuan omzia anei lo kher mai esi an tal le deuh chu asama chuan an kek ta hrep maya iaw ani chuan kan that ang chenga inu po kan thatang kan hria in po ti in an vo boka esi chu atalin a aw ngam talo an thlang balhla kung omna a chuan an hnuk thlata a katana tra le au chu omzia om don lo ti hrareng chungin katana ka au chuan kanun na mai pa ka kanu nun nei na tuar don si ti nei ngai to a hei hi chu ka taksa mai ani engma ani lo ti nei hnem chop chara balhla kung bula chuan an the thlu topa ikor kha phel ngal ro an ti chuan hrehle ma se melbum ro le sual mel pui rui hlawin an thluak ati buai hriam hrai keng mek an ni boxi kanutan kanun natal a him nan ti in thu chu o in akor chu a phela miswal zinga sual ber samsai pa chuan tuna chuan ke kor ve thung le aron tile a esi chu atap pur to ma se itra chuan kan soi to kha kan thu I oi mai turani ikikor iphel zo to chuan ikikor te po han tile a ti chuan esi chu chung ho miswal ro thap tak ma chuan taksa moina khu tu a thomhno om to ho lovin saruak ngal ngatin ading ta le tuna chuan kan pong sol don chati hria em anan til el le a ai kapu mi fel tak in ni nge yang ti ka ring
chutiang chu ka chunga inti du ka ring lo an ti a ma se chung mi sual lo chuan e ring sual tat tuna hian kan zawa hian kan pawng sual ron don che a e tang lui don em an han ti le a e si chuan omzia om don lo ani ti a hriat awangin ai tang lui lawang ti in a chhanga aril ruwa chuan anu chau chu ni omni ti chuan chung mi sual som rual zet chuan malte te in e si taksa chuan an ti sa chakna sual le ten om tak chu an puitlin ta ani mi som rual zetin chu ti khoppa e sian pawng sual zo nu chuan a chaw tak zeta thopo a tho kang lei theilo a che thei trok trok chawa chuta mi sual zinga english thiam pahnih chu rongkun hniamin heng hi isoi chuak don ani tiro police ne na isoi don ani tiro anan ti a e si chuan theile theilo hian nilo soidon lo kanu ina hriat ka du lo an ti hrama ma se mi sual te chuan ai kan ring mi alo che ti pa chuan an chem ken zum tak mai chuan e si puma an vit ta pop maya voini lai ani an vi ni ma se mak tak mai in e si hi ale thi tlat lo apum chu akut khur dur chuan a thi chuak zel tur veng pa in a hupa aril ruin pathian a reng boka ta hian e si hian a hriat chian em mai chu boskim tia an kau ngun em pa chuan english athiam hle ani ti chu ani ti chuan an vi na chuan an pet zui le a athlang dewa chuan an the thlata ani chu thimei turanga in an kalsana ma se e si hi ale thi tlat lo pathian in aveng ani nge yang anu ru han de nu chuan akor an ron vom thlak tel chu aban trok a theilovin konglama chuan awak chhauta a konga chuan amuta topa akor chuan theilovin a in khu hram a vanai thlak takin a hnu dewa chuan motor pakhat hlui ve to tak chu a ron tlan lawa e si konglaya mureng chu an ron muta ani rang takin puana tuamin motor an hlanga damdoin an panpui ngal ta ani athisen a chuah hnem em awangin rang takin thisen an pe ngal boka jingkhua alo var chuan e si chu dam chuakin alo har le ta hlo a aron har chuan amu masak ber chu anu ani anu chuan mangai takin hello ka fanu ibula kom reng ania o alo ti a anu sira chuan police officer pahnih an lo ding boka ti chuan thilom zia an zo chuan e si chuan engkim a hril ta veka mi som an nia an zawa in min pawng sual rona an zinga pakhat chu boskim tin an kawa english po athiam lutuk chuan pakhat le chu samsei cher lampang amit bula sera om ati a chu vele police te chuan olen nula thlamuang takin omro kan hrenga le kan mananga an phu tok hremna kan pe ang an ti a police te chuan chung mi sual te chu an lo hre chiang em maya kanza wanga voitam an lo man to te ma se tam an kol la awanga an chhual e mai thin te an ni ti hrengalin rang takin an nomna lama tlan ngalin an mana khesrit tak or tirin an manta ani ole mihring te ah hian nun rong tak kan om lai hian mi fel tak po hi kan om ve reng thina chung zinga a fel zawk chu ni kan tum hram don ania ngai thlak a hriam deuh ani po in min lo hrethiam hram don ania a thian pa sa ai ziak tu le chher tu HZRL te thulakna a platoa Dimapur Nagaland kum sang ni som pani kum lai hol vel ania David ale lovely te chu Kohima kaltumin anin po cha meka an limin an lom khop mai an chak to boxi ti chuan zan te po chu hel holin an mu lei thei to lo zingkar ni thoi se an ti ni ti chuan zing alo ni chuan lovely chuan tho hei hlo mai zingdar saririk po chuan alamutui hle mai ma se anin kota chuan kar hon ri tuar har azok kan zindon tho ngal ngai tin ai nem kanga rang takin an tho ngala kanu khonge ka bek khonge ka thom nom au chel chul maya anu chuan in puilama tang chuan yuwan mak chel chul ve male David apo chuan kolut vela male
thingpui te in pot ula chuti em am nan mo chong tur ni le ne a chet te point che sualang khati em man mo tur ni lo wawro anti chuan lovely chuan in David rinlut velok la hei kanuin thingpui te nu lokula thingpui in zo in kaldonia atia avati chuan David a chuan oro kanin man to lo kal vat chokang in siam vat ro aman mo thak to ron ti ve a lovely nu chuan nang ni pahni man mo dan em hi ngai te point thale ne male heti chong in zin tur an ngai lo reng nang po in zin don ti hriat te chuan hinga tinge ti chen in mut ni zana po ko soilok ve kha alam te setla tho ma ngai nia ka ti mol kha ina ti tur po eng ma ti man lovin ti khan in chuak le don ni hi ang hloi loya amai te chu phi thuaka makeup po eng ma in noi man to lo motor chunga ka noi to meng ti le tlan chhuar ruala lovely nu chuan film khur ro o kong laka khan muang sang in kalula man more reng so ti pa in kutanin vai liama ti chuan muang chang lem lo chuan David a po chu chak takin tlan ngal chara David le lovely te hi in ngai zong ni lovin te ta tanga in kom chhawan ni a ngai zong ang chuan an ngai lo shrim ani ti chuan new market zong tlan pelin khopui chung chu an tlan pel ta a pimla peng an thlen don hian in pakhat fal deuh mai alo oma chulai in fal deuh an thlen zona chi chuan an motor chu a ribuk maya thui deuh an thleng nge engiom zia ti in anan chuk wata anan en chuan an suspension arm alo dok chu lo ni in tlan le ngal mai ngai na om lo thei top chu in David a chuan siam ven tuma ma se ma nia siam mai thei chi ni lo ti chuan an mechanic biak la chu new market ami te ani wangin aron kal chhunga rei don si ati in chulai bula in chu anei tu te an beta topa parol mani chawa om hi lo nia kapu hei kan motor chiat chung kan lo chol ri thei ngem kan motor hi siam mai chi ni silova kan lo chol ri lokang chu mechanic kan phone me ka aron kal huna siam zo ve le kan kal le thayang ti in chulai pa chun be topa chu pa po chuan thei te renge nukoro lo chol ro ti in pa fel mel tak mai hi nia an chol luta helai zon keran motor chiale he in keran chol lut chu an tan van duaina ani ti reng an hriat lo wangin an ni thian tun chun thoveng em a ti chuan tlai lam dar ni arik po chuan mechanic chu ron thlen ti reng om thei lo wangin David chu mang ang ta a an kola ma se kola in ring kui trak ala thei lo a pik thei box si lo amang ang chuan chuak le thin motor an phara tu ma an ding du box si lawa an tlang zel mai box si chuta David chuan mechanic dangkan belenge ti in an phone call le a ma se hemini berker yan enge tingeni tu ma rengin call an la theilo a thena tlang theilawa a thenin an man lawa khatiang reng khan mi a phone call ma se tu ma an man lo a topa chuan ro an rel ta a David chuan lovely nang auto pakhat phar dingila auto in mechanic va roi mero kei ka kal chuan helaya mei chhia nang ma chawalo om chu chi lawang hei kan chol lu na la hi pa mi pa mani chaw mani boxi ati chi lawang nang ma zokin auto in va roi la mechanic kein hetlai hmuna a hmun kalo nga kange ti in rawan rel ta a chu tak chu ni poita em mai chu ti chuan lovely chuan ni mei lo ti chuan tingi nom silova ti in oton chang ta a dar kardon an chan nu chuan auto pakhat ron tlan lo maya kapu hei chet kan tok lo maya kan motor che sia new market lampang panin min tlan sak thei ngem mechanic va ko kan duwa itlan thei lo chuan lom ngotang itiang za chu kan pe meng che an ti ta ka chuan chu auto driver po chuan thei te renge lo kar u ti ve maya rang takin lovely chu thuluta karo le kal nga lang ti in an tlan liam ta a chulai an chol na pa chuan wala kha pona om reng su nokoro an chol lu roi thingpui ka siam sak che thingpui te ron in ro tia in chunga lut le a thingpui an ina thingpui in zo tanga minute somvela chuan David lu chu ron hei tan ta kai ka lu va hei ve mole kamutla chuak mai boxi ka pu hei in thu thlenga hian kan muzal mai tiang kamuta chuak kat ka chaw deuh nge ni ka lu te ron hei vak mai omzia po ka hrathiam lo wan ti chuan chupa chuan in muro kalai thu thleng se kan lo muzal ro khai thian nu po tuna kal chawnia an la rei don mai lo muzal ri ro an ti ve maya helai an cholna pa hi mihring rap thlak lutuk mai hi lo nia mihring sa ei thin lo ni chu
chutia Davida thutlenga ni khoshelawa amutlai takmai chuan an kong kapui chu rang takina kal ngala chung lama Davida poisoi reng lo thutleng saya ni khoshelo mulai reng mai chu mihring parap thlak em mai chuan a man rua hriam tak la chuakin a ngonga chuan a zeita a ran ngong zei mi mai ni chu David a ngonga tanga thisin ron bo chuak te chu plate a do in a da tha zela chutia a ngonga zei zowa a tha fel nu chuan a ban a ke ti te a taksa bung sang te chu a chan som ta a David a ko chung te chu ha in a ram popul thina khongin komthlang lama a pai thla ni chu a van rap thlak te lul em ti chuan a taksa te chu bung sang a chu in terau te na chan som ta a vun na lip vek boka ti chuan ei turin a pai felta a thian nu la chuan engma hrilovin mechanic kau turin a kal mek ani sia ti chuan a thian nu te pawh chu new market thlengin an thian pa an mer hriat a number an nei si lo mechanic chu a va kauta ti chuan mechanic te nen chuan ron let le mek a thian pa a kom ngai em a te tanga a kom a ngai em chu he khovela om to lo ti ero a hre si lo ti chuan chu hring ai pa chuan David a lu chu maya aro in a sam te chu aro kanga a ziat faya a lu ero chu nakina ya ati nge ni anda thata daya ti chuan a taksa amal ti te among tam ti te chu a hlep thla a vun hik vekin a fry ta ni chu masala te nen tuinai takina siam ta a kang sur maya ti chuan nakina a rei de nu chuan lovely te po aron thleng ve ta David Dev hai karon thlenge ron chuak toro le pona tang chuan ron ti lo lawa mechanic pa po chu in chung lut lovin motor chu a khoi ngal mol boka lovely chu in chung ron lutin varim tui ve ka pui chu me siam rim chu khonge ka thiam pai om daya anti chuan chu pa chuan ei tur te kan lamange in tur te lampa in kan chuak har lok nge tia kalani kha atimaya lovely chun phun nung pain lo chu man ting tang lo tur ani ma se poi lave ani nom veang kha chu me siam ni mo ka pu wa tui mel em ve wa ti deuh seka chu pa la chuanin lo koro ron tem chin la al zong te dikem ato kem ti te atui nge tui lo ti te ron tem chin te ka chu me siam hi lo ti chuan lovely chun phur zetin sang khat chu walek nala a thian pa a mang ele ngai em David sa chu a e ta ni chu sang khat ai zo chuan kapu eng sang e moi siam le wa tuira ve ti na kutte chu fo puka pon lama chuak le ngalin David chu kan wa zong ange avarei ve mole ti pain tle ma hla ve de lek dor te lo om chu apan phaya ma se dor a thlen phei chuan chutiang mi chu tuma aron kal lo ti in dor nei tu te chuan an lo chang le si amang ang tran to a hril hei tuk chuan let le ngala kapu dora song ka mumi alawan ti nia khoilam tak nge pani hre theim ti an zo chuan ka hre mai lo in chunga koma pona kan chuak lok nge ei tur kalam nge ti a chuak mai kha ne khoilam nge pan po ka hre lo ti sam et mai boxi lovely mang ang to lu tuk chuan ngor o kan phone nge ti in a phone a phora an phone chuan chu pa pin dana tang chuan David a phone chu ron ritlat mai angai chu thatchia lo kapu chu in pin dana ka thian pa phone chu ritlat mai a de front chuak te in ti der na chin lo hi yal tu min fiam su khi mechanic lo khleng to a han pui ho va tro an ti po chuan ron chuak tu re nom si lawa angai chu thalo khop mai chu pa hringai pa ti sual dian deuh mai chu David a phone alo off lo le lo ti chedai lo khani a hril hai ker mai ni mo na chin khanin chuata thlawani ang pintan lama ka chir lut palani ang an ti rengota a tong ban khop mai lovely ngai thachia to lo pona tan chuakin mechanic pa han hrila lut le in pintan an va en chu David a reng alo om lo chuatla ya a thian pa phone thi sen kai alo omani chu lovely chu mang ang kher mai David khongai om heti zongi chuan in ti der chi ni lo ni o kapu enge thilom zia hi tin aw chiam maya chutia lovely aw lai chu mi hring ai pa chuanin zuk vuak le tumani chu chutia vuak tum lai tak chuan an mechanic an hroi pa khan lo mu man lo mechanic pa khan lovely lo pot son mana mechanic pa nen chuan rei fe anin chei nu chuan chu hring ai pa chu a chau ta mechanic pa lo chak lo an van nei ta ni
ti chuan rang takin pawn an tlan chhuaka pawn a tlan chhuak pa chuan pawn lama kawngka chu an lok ngal vata Lovely chuan nasa takin a awa David khong e om dev min chang ro khong e om ati vak vaka ma se in chhunga tang chuan chu hringai pa chuan I thian pa ka mo ka ei dei to ka tal fel der to asa chunang ma ngei poni ei ve kha aron ti ni chu Lovely chu ke chiani bermai a thring thi noka a uak ngal tuar boka aril runa trap zoi zoya ti chuan mechanic pa chuan kongpui lai taka loading in motor ron tlan chu lo phar ding ta tlema Lovely le mechanic pa po hi an thile tre pani an van nei kher mai ti chuan motor lo phar ding in thil om dan le thil khen dan mi ron pung khom te chu an lo hril ta zunga ti chuan a hawin in chhunga chuan an luta in chung an lut te chu lo in hro sana sa khop mai a chimpui hriam tak mai chu vilikin angam chuan mi ron hnai chu kalo sat ngal chu ni mai tiin a lo lein hro sa ani chu Lovely la kil khata lo trap char to chu mihring pala chu tuman an hnai ngam to si lo a hnu fe a police an kaute ron thlengin police te chuan silaya tin chungin an man thei ta a chutia an man nu chuan an in chung an dap chu a almera a te a fridge te chuan mihring sarep alo om treuh maya David alu a ro hlim lol po chu a fridge chunga lo omani Lovely in tan chuan avan na don te lul em lim taka kohima len tum kohima chol manga in di thovenga vakal tum kha a thian pa chan ta ni chu avan khongai thlakom tak em ti chuan he thu bo sayazi ani lai thleng hian chu pa chu central zela alo omani ole khati zong kha tun trumatan chuan niphot ri mai sela le peka chuan thui deuh hlek sang lampang ron bo sai kalo tumanga tun trum mi hi chu sang lampang chu ni che lo ma se thil thleng lo om le ra pam tak ania thil thleng zen lo ani awangin ngai thlak nuamin ti nge ka bei saya tin story kan chiar reng hi a soitu le aziak tu tena atak ani an ti hi chu a chiar tu te chuan a soi chhong tu te hi chuan atak kan ti ve mai anga ya atak ani tak le tak lo kha chu kan zuk hriat pui ve kher lo ani ti kha min lo hriat sak don nia lukira ramhuai ni lovin mihring zok ziak tu le chiar tu HJ ralte tuma chuan atak taka thil thleng karon chiar dona Mizoram chung khothlang lampanga thil thleng thingtlang kho pakata thil thleng ania khoming le mveng ming ero hi chu thup le maila a thawme nikhat chu nula le tlangwal mi pahnih hi thlanmual monga thingphur turin an chhuaka chutia thingphur tura an kal chu thlanmual an thlen ma in kongchak lampang hi ari maya chutia kongchak lampang ri chu enge mon le ti in anan dinga anan en chianga chutia an en chuan a re le thina anu rei vak lawa chuan aron ri le thina ti chuan ami pa zok chuan kan vom china nge ti in lunglian vak lo chuan an voma chutia lung an vom chu le mi pakhat mel che em mai lukir samkir vek mai chu ron zuang thla in an ma a tak mai chuan aron ding ta thut mai ni chu a mel la chu a che em mai boxia an in siam chiat khuma a maya bal boxi samurai chemsei ang hi ala pai zuya an hlau lu tuk le mang ang chu rang takin kholam pang panin an tlan hole ngalani kwa in masaber an pathen phai hian engkim thil khendan an hril ngal veka amak an titlang le a ti chuan fin fia tur le endik turin an kal phaya ma se amun an thlen hian alo om to lova makti takin beidong takin an let le rongot mai ni trum khat le po tlangwal pakhat veng danga aleng tur chu scooterin aron tlan phaya helai thlan mual zona bok hian a scooter chu engwang kher nge ni athi tarngot maya chutia a scooter thi chu chukin an koi on vela scooter hi koi on hian anung le mai thina chuwang chuan a koi ona anun le ngal mai be sein an khika chutia an khik le chia chu a phuchiang kher mai le a scooter headlight chuan mi pakhat mel chhelu tuk mai lukir em mai chu mai bal em mai pok
lei lo chhuah zul mai chu a chhun fu ta a ma se hemi tum hi chuan he tlangwal hian a hlau ve vak lova ramhuai ani po a ring chi lowa mi a teiro lai ani ringin tungei ni engei du soiro enga tinge hetla ya iron in lan ti in an vin dewa chupa chuan akut do in a tirungota engma soi thei heklo ma se anu rei vak lawa chuan thlan mual lama chuan a chuk thata daya chupa po chu tlangwal po chu ngai thalo tak chung chuan kholama chuan atlan tlang le ta a heta tang hi chuan adar chak le a khotlang ti ber lo ni ta a minga tan po hian lukira tin an pho sak ani mu le tong po an tam tial tiala achang le zan laya te in lanin achang le chhun pachanga te po a in lan ve boka mi then khat chuan chang min dila ai tur min dil ti te po a soi an om ve boka achang chuan mi fe ho te lo in siam chiat khumin a mel alo in siam chia a lei te lo chho in a chem sei pai te lo phorin ti khan alo in vilik kwal vel thina mitam zokin an hlau em awangin khotlang an buai tana tum khat le po nu pakhat hi damdoina anaw awm awangin thim thet theta damdoi in panin akal chawa thian som mai tur a hmu zo lo awangin ama in akalani tichuan he lukira mi ina an soi hi a hre a lauru angreng tak chungin damdoin chu apana akal lampang hi chuan engma tong lovin damdoin po tluang takin a thlenga tichuan damdoina chuan rei ve fe a thut nu in lampanga a ho angai ta a hre tak chungin ke in lampanin a ho thlale a chutia hre taka a ho thla chu a hlo ruk ang nge in konglai taka hian chu lukira chu lo muta a chutia konglai taka alo mutlat ta ka chuan chu nu chu kaltlang ngam lovin midang lo kalhun ngakin latak atang a thlir renga chutia rei fe adin nu chuan lukira chu ron thavin a ron pan hnai ni chu nu lampang chu a pan hnai zela chu nu soidan chuan eng moni soin a rak nok noka a phun na sa khop mai ma se enge soi po ka shelo mizo tong po ni lo tong dang de ni a tong man po amak lutuk mizo tong aya rangin a tonga enge a soi ber ka thailo ka hlau lutuka damdoina ka tlan let le topa damdoina hin ka riak topani ti in na soyani hetiang ani tak fo awang hian mi then khat thin rimin a chanin an chang ta a ma se hetia a huwa an chan hian ron in lan ti reng om ngai lova mu tur po om ngai lo shim ani a chang le chhun lama a in lan le loi si a om dan hi amakin hria thiam har tak zeta mi ati buain atiral ri em bok ani nu nau pomin ni se an hlau bok si a no pangin ni se an hlau em mai bok si nen khotlang an mang ang tak zet to ani tum khat le chu putar pakhat bazara a bazar ho chu a ho tlai de hleka etia a ho hi helai mun a thlen phei hian lukira bok chu ron in lan le in e putar hi eitur lo dil ani ome chutia eituran dil chu putar chuan a hria thiam mai lo awangin enge moi soi le tia an zo chu a chem te chu phorin a vilik le vela mel te chu a in siam chia a lei te a chua ma se putar chuan a hre thiam si lova a nuwa akut ado ta ka chuan putar chuan eitur dil ni in a hria a chang thop leite chu a peta a chu vele rang takin nimzinga an bibo le tadai mai ani atam zo ki chuan ramhuai ani an ring ber zoka a chan po hetia a chan anan chan hian mu tur om ngai lova aron in lan ngai heklo ma se mimal an ma ni chawa an kal lai ten aron in lan le loi thin si a chang le chhuna te a chang le zana te aron in lan thina wang hian mitam zok phei chuan ramhuai ani an ring ma zok ani patling then khat chuan an nupui fanau te han hnem viau thin ma sela helai mun kaltlang hi atu te ma hian an phur zok lem lo helai lukira loin lan thin na mun hi veng in kar ni in thlan mual zon ani boka hemi ni wang hian ma ni chawa han kaltlang hi chu thil pai om lo tak ani ve shan pa shim ani
chu mai baka heti hun lai hian in na la tlemin mihring po an la tlem em em a motor vei vak tur phei chu a awm lo hrim hrim ani chhuna engemaw changin bus a tlan leh zau zau thin tih mai lo chu tum khat leh chu nu pakhat hian a balhla phur turin a huana a kala hetia a huana a kal hi vokchaw a lakpa awangin tlemin a rei dewa tlai lam darli darnga borvel ani to tia chuan in lampana ho an tuma an in phur kang chia chu thlang lampang balhla kung phena tang chuan lukira chuan lo bi reng maya chumian hmuh chuan a phuna sa kher mai a em phur lai pawh chu a thlau ngala a soidan chuan khatia em ka phur chia kha lukira khan balhla phena tang khan min ron bi kura ka hmuthut kha ka hlau lutuka ka phuna sa boxi nen ke em phur lai pawh ka thlawa a lum deya man mo takin in lampang pana ka ron tlan kha ka hnunga min ron zuya min phak trepa ka hlau tlan ani boka ka ron thleng ma mai mai ani khulai in ka ron thlen don hnaya khuan a re deya a bo chhun zom le deyani ati ani mi thenkhat ning deuh chuan police te report mai an du to a thenkhat ram huai ani ringtok an lo om ve boka hetianga khotlang in hnialna a awm mek lai hian lukira pawh hi a re ve deuh ta a mahse tum khat chu vengkhat tlangval ho nula rim chu an hawhar deuh hleka an ni thian ho hi engzat chiange an ni chia ka hreta lo tichuan thlan mual zone an thlen hian lukira chu ron in lan le in tuntumah hi chuan a rila tram tawh nge ni mi an tam deuh na a ron in lan le tlat mai an hma taka chuan ron tum chatin a chem sei tak mai chu a ron lek chuak le a tlangval rual ho hma chuan ron vei kual vak vakin tlangval rual ho chuan min sat mai do ni moti in a rem thing te chu in an volet be a an beilet be ta topa mani sahimnan ti in an beilet ani chu chutia an beilet chu tlemin an lo vona dewa upalam deuh chuan du tok ro anan ti chuan alo zal ta dera ti chuan an ngai thalo chuan damdaw in lama arang thayang berin an hruai le hnu a damdaw in anan thlen pui chuan tlerol zawk le nopang zawk chuan ramhuai ani top lo hi a mi a ani hi te an ti ta kha lukira ramhuai emo an ti kha arang thayang berin damdaw in pan pui ma sela hliam tur lovin aboral manani achan ni a langpo ataksa lo chak to lo sa nen ei tur mu mal ei lo na lo rei to bok nen khatia kutpal an tur kha athisen a hlau nual bok si nen chuwang chuan aboral zui tamai ani ome ti chuan heti aboral hnu hian uai me tele damdoina thok then khatten athom no anan cheka aip te anan en chuan id pakhat hi lo oma AID hi khosak lampang CID ID ani ome ti chuan chu ID ya chuan a thalak le number te po alo chuang veka phone number then khat alo ak boka chung number a atang te chuan phone kwalin a chung te an be pop thei ta a ti chuan a chung te chuan ron hruain a ruang hi an kholama an hon pui ta ani lelama chuan a leinat om viau na in nu naw atiral tri a khotlang ati boya hemi ani wang hian then khat chuan an hne to ngoya heti aboral po hi then khat tan chuan a thoven thlak hle ani ti chuan tlangwal rual ho po chu dananga ro rel angai miaw wangin zel an tang be ta a an van nei asiamin rei tak ero an tang lem lo ani ome he thu hi hrechiang tam tak in omanga lo ti dik tok lo le lo soi dik tok lo om pon in mi ngai damna le in mi hria thiamna ka ngen ngala achan chu a hun lai khan newspaper a te khan an chhuah chuaya tam tak hian a khwa le aveng po hi in hriat ngei ka ringa chuwang chuan khongai takin kalo soi sual le lo tong sual pala min lo ngai dam don ania